February ni thum sang ni somni paruk thole ni ania bazar thlir tu te chibai ule nimin lama kan puan to angin nimin khan Gaza le Egypt in kalpona Rafah border crossing chu honani ta a Gaza tangin Palestinian za somnga chuati ran ni a Egypt atangin mi somnga in Gaza an luta Gaza pon lama in entir tura chuak dam lo te chu kalpui tu mi panni an nei phal sakan ne wangin a chuak lam hi an tamani Rafah hi Gaza mi te tan khovel ram dang tlo po na kong om chuna ni a mihring lu le chuana ba ka bungra phur lu na mun poimo ania National Committee for the Administration of Gaza NCAG chairman Al Saad chuan Gaza mi puite tan be seina tukver honani ta ti in a soya he malak na hi nopna le ro rel na tan ringot ani lova Gaza strip mi puite tan chuan be seina tukver in honna dik takania wangin kong thui tak zo tura bultan na poimo lutukani ati kumsang ni somni pali me thla khan hama so kuta tanga chu sakin Israel sipai te chon he crossing hi an thununa an khar de orenga ni kum tira tang khan an hongza uzawa chuti chungchuan tranpuina lam chu an phur lut tlem hle ani kumni don chung zet kharani nuwa nimin khan honani ta a Gaza lama European Union Border Assistance Mission Yubam chon crossing hi en kolin Israel sipai helai veng tu te hna he crossing paltlang tur Palestinian te mingle Egypt raman kalna tur te thelutin an lo boipui thin dona ale lam Egypt ram lama Egypt official te chon Gaza lu tur Palestinian te ming an kalna tur le an kaldu na chan te chu Israel sipai te hna an thelut ve thin don ani Israel sipai te chon Rafah crossing lu le chuak tur te endik turin Regavim checkpoint and siam ni in Times of Israel chon an tar langa heta hian Israel intelligence official te chuan Yubam le Egypt official te ming list thelu te endikin an bungrua te an endik sak bokang kumkhat liam ta chung khan Israel sipai te chuan damlo Gaza tanga Egypt in entir tur mi sang tlem te chu Rafah crossing a hian an chuatir ni in UN chuan an soya tuna hian Palestinian sing ni vel chu damdoi hmanga enkol ngai Gaza tanga Egypt pan ngai an omni in soyani bok country advekang in Gaza in dona hi kumsang ni somni pathum October ni sari khan Hamas in Israel an runa wangin a intrana official record a chuan Israel lama mi sang khat zani somni pakhat an thi to a Gaza lama sing sari sang khat za sari somkua panga an thi to ani US le Iran inkar thukal zela US Special Envoy Steve Witkoff le Iran Foreign Minister Abbas Araghchi te chu tunkar zir top ni hian Turkey khopui pakhat Istanbul a anin bedon ni in Axios chuan an puanga nuclear chungchanga in remna nei an tum don anti Iran semi-official Tasnim News Agency po in US le Iran official te chuan nuclear deal chungchang so in nirei lo te in biaknan nei don ni in an soya a hun le ni ero antar lang lo thunga Tasnim News hian Iran sipai ho tu pakhat chuan boina chuak ani chuan American pakhat man him lowang ati ni in an soibok heti lai hian Iran sipai lal Chief of Staff Major General Abdul Rahim Musavi chuan US in Iran chu tuipuya adang chatani chuan Iran tan chet ngai na om lowang tia mi then khat thu soi chang le tin Iran hi angti kong ma hual be the ani lo atia cholni jan khan Musavi hian Iran sipai mun sang tlo kualin US in a beithu tani pon in ralrin dan te hmuna kalina enfia mana tang to in US hian Iran hin na satakin na lo beito a kong sang a beina chu Iran chuan lo hne zela tunna ya firfiak te mangin Iran tual chung boina chok chuak ma se Iran chuan osam takina hne le ani ati ni in Tasnim chuan an tar langa kumsomli pasari liamta chung khan Iran hidol thayani lo ti kan lan tir fo to a atopa chuan an thil ton sang atanga inzir fing theilo mel maram phung lung tak hi re hlumala ni ang atibok Musavi chuan US le athurwal puiram te vawna thurum tak chak chuakin US in a be ani chuan Iran chanle na chu anai na beitu te chu anin chir hle don ani atia tunang renga kan sipai ten mel man be chak le anin rin hun hi alom ngai lo ti hi kan mel ma abik takin US hian frero se thisen phuba chulak lovin na om don lova ti swal chete point na taka che turin zalen namin pedon ani atiani heti la hian US Senator Tom Cotton chuan Iran chuan nuclear ral thuama nei turani lo ti sain Iran hian President Trump thu soi hi uluk takin ngai to se adu thu asaya
President Trump hian a soi chiang hle a Iran ram en kol tu firfiak pol te hian nuclear ral thuam an nei thei ngai lawang Ayatollah le ho te hian kan sipai te chak zian hre chianga President Trump thu soi hi ngai thu tak hle se a fin thla kang ati ve thung ani Iran Foreign Ministry thu puang tu Ismail Baghai chuan US in Iran a beina chan sala sang hle a chuti lai chuan kumsom li liam ta chunga US chet dan enin Iran chu in zirfing to a in vo chunga in biana nei adu lo atia US ne nan in bedon ani chuan US rek na hli chu Iran thu pui poimo berani don ati boka US ne da in do chu Iran in hlau lo ati bok heti lai hian Iran chuan Tehran khopuya palai office nei Europe ram ambassador te chu nimin khan kovin European Union in IRGC firfiak pola an puan an du lo thu le an do thu an hriat tir ni in Iran International chuan an ta lang bok heti lai hian US envoy Steve Witkoff chuan voin hian Israel lutin Prime Minister Benjamin Netanyahu le IDF ho tupa Lieutenant General Eyal Zamir te komdon ni in Times of Israel chuan an ta langa Karmasa Khan Zamir hi Washington a kalin Iran ram chungchanga US defense official te nen anin koma Witkoff po hian Netanyahu le Zamir te hi Iran chungchanga soipui le don ni in soyania hemin hu hian Witkoff hian Iran ram panin tunkar zirtop ni hian arak chin en in biaknan nei don ni in report ani Iran Media First News chuan President Masoud Pezeshkian chuan US ne nuclear chungchanga in biakna nei turin thupe ka ti chuak ni in an tar langa US President Trump chuan Iran laka sipaite che tirangai lo abe sei thu a soi an ti boka anin biak hun turero an tar lang lo thungani heti lai hian Russia chuan Iran le US in kar bo ruak chu dai se an du thu an lo soi vereng boka Russia ram thu puang tu Dmitry Peskov chuan hun rei to taka tangkhan hemi chungchang hi kan lo soi to a ram sang in kara boina le har satna tire tura ma kan lak thei thu po kan soi fo to thina ni atia Iran boina chungchang po ti dayani theinan theitop cho kan in huam rengani atibok nimin khan United Kingdom chuan London na Russia palai chuan ram chho san turin an hriat tira hi January thla Russia in Moscow British palai no chu chan let nani UK Foreign Ministry chuan thu chu siamin chan ommi alawa Russia in British palai an no chuak le kan staff te chungan thil ti dan khana takin kan dema kan hrethiam theilawani Russia in UK palai na tho an ti boireng mai le Ukraine lamtang kan ni na anda niam reng mai hi awan duai thlak tak zetani antia Russia in UK laka thalo zonga hmalak zel chuan arul to ka chan le zel an tum thu an sai bokani January ni sompanga khan Russia Foreign Ministry chuan Moscow UK palai office ho tu chu kovin British Embassy official pakhat Gareth Samuel Davies chu UK spy ani antia kar ni chunga Russia ram chu san turin an hriat tira he an thil ti hi Britain chuan changlet lo tur le an changlet ani chuan an chanlet ang chia chanlet ve zel ani ang ti an puang hal bokani Russia le UK te hian en thlak na le an ram chung thila in rola in pu tonin palai in no chu sak tonin an in kara lo chefo to a Russia in Ukraine run hnu an in kara chele zualani nimin khan Thailand ram lailia Khawiyai National Park a chuan sai pakhatin mi pakhata chil hluma park official te chuan he sai hian mi pathuma ti hlumna ni to anti he sai hi away one ti na hmingan vua National Park ho tu chaya huai hong thong chuan Thailand a Lopburi province mi pakhat kumsomruk pangami le nu puite chuan morning walk lai away one hian lo hmu in an pa jok hi a chil hluma park official ten sai hian no son mana wangin anu pui jok hi chu a him ni in a soi chaya chuan away one hian mi pathuma thana ni to atia he pa kan thi chan hriat chian lo midang te po away one wanga thi hi an ni mai thei atibok sai hi Thailand official animal ania sai laka mi hring thi na hian rama thleng tam hle a kumsang ni le som pahnia tangkhan sai wangin mi zani som ni chuang an thi to ni in Department of National Parks Wildlife and Plant Conservation chuan an soya hetianga mi hring laka nun rona wang hian mi hring thin rimin sai za chuang an that to ni in an soibok heti lai hian khowelaram samang mai hlawom din hmuna ding mek sai hi Thailand a hian an pung zela kumsang ni le sompanga khan Thailand a sai zathum somthum palian om ni in soyani a nikum khachuan zariat an tling trap ni in an soya anin thla pun chaklo deuh nan sai nu pathum chu Tat province an chiu ching ni in puan ani a Tat province a hian sai hi kumtin za pariat zelin an punga hei wang hian an pung chaklu tuk tur ve nangai an ti ani
Thamasa khan Thailand ram chim lama sai wangin Spanish kholzin pakhat athia nikum December tha khan Loe province mi pakhat athi bokani niminjing khan Los Angeles khopuya Grammy Awards voice somruk pariat na chu sem chuania heta hian Dalai Lama hne na award hlanani ti kan hrevek ome hetianga Dalai Lama hne na rimoi choi moina sang Grammy Award hlanani hi China chon na taka soi selin Tibetan spiritual leader hian sa khona mangin China do ni in an soyani Dalai Lama ni mek Tenzin Gyatso hi athu soida khomna album Meditations The Reflections of His Holiness the Dalai Lama mangin best audio book narration and storytelling recording huanga Grammy Award hlanani a hi China chuan an soi selani China Foreign Ministry thupuang tu Lin Jian chuan kumsom kwa upa Dalai Lama hian sa khua kora mangin China ram thendar tumin ma la ni in soya Dalai Lama hi sa khomi tak tak ani lo politics thila ral tlan sa khua kora manga China ram thendar tuma ma la thina ni atia Grammy choi moina pe Dalai Lama thil ti fangna lo omta chu China ina du lo thu sain engtin nge man lak zel don ti ero asoi lo thungani kumsang kha zakwa somnga pakwa Mars tha khan Tibet mi puite chuan China si paiten Dalai Lama manan tumna du lovin lungoi lo nan lan tira hei hi China laka zalen na sual nei na zuya thisen tam takaluang zuya Dalai Lama chu India rama tlan sia in Himachal Pradesh Dharamsala om huna khuarta a sangha zakwa somriat pakwa khan tharum tel lawa Tibet zalen na suala wangin Nobel Peace Prize an lo hlan to nge nge ani Dalai Lama chuan Grammy Award adong chu lo momati rualin ama maya hlo chuani lo thu asaya he choi moina hi lom takin kadongani mimal choi moina angin kangai lawa kan zawaya kan mo phurna in trom hriat puina anga kangai ani atia he Grammy hian khovel mi puiten remna in u naw na le kan chen na boruak duat na thin lungba ka mihring te in pum khatna kan ma mo zia thu cha poimo puan chu nge ka be se ani atibok voina tanga zir top ni thlengin Dubai khopuya World Government Summit 2026 na yani dona he summit thu pui chu shaping future governments ti ani he summit a hin ram sang sang som thum panga tangin ram hruai tu te kal tura be se an nia sarkar palai za somnga ba ka minister zanga chuangkal tura be se an ni boka summit a tel zong zong himi sang ruk chuang ni tura be se an ni World Government Summit Organization Chairman UAE Minister of Cabinet Affairs Nibok Mohammed Al Gergoi chuan kumsang ni som pathuma andin tira he summit hi khovel puma sarkar thaum theina tura malak tumna pol ani a tuna chon khovel huap thil sang sang soi ho na mun thaberani to ni ati he summit ram hruai tu tel tur soi chian to zinga Bhutan King Jigme Khesar Namgyel Wangchuk te Switzerland President Guy Parmelin te Ecuador President Daniel Noboa te Estonia President Alar Karis te North Macedonia President Gordana Siljanovska Davkova te antela Spain Albania Georgia Egypt le Bhutan Prime Minister te poin antel tur thuan soi chiang to boka he summit a hian session sang sang zathum som ni vel siamin khovel thil poimo chi sang sang soi ho ani dona kong sang sang a khovel huap mi poimo te President le Minister te ba ka thiamna bik nei te chuan sarkar kalphung te tunlai thiamna chungchang te thlona manga sum don na te tourism le khovel huap sum don na chungchang le thil dang poimo te an soi ho dona khovela pol poimo zinga International Monetary Fund Organization for Economic Cooperation and Development International Finance Corporation World Bank OPEC Fund le Gulf Cooperation Council IO te po he summit a hian an tel don ani he summit a hian innovation reform sustainability le educational leadership huanga te khovel huap choi moina sem chu ani bokang bazari lo thira wangin kan lo me